với na cái thil ron siam tu chu ar ko chung ar thin pahnih leh a thial chuan lo siam tranang hian tui ka chuanga chuan ka tui chuanah hian tui chuan hi ti khuan a so tran to a chi kan thlakang fian chan le ai eng ni fian te khat thi chuan khu ko ti khuan a ron so trana ta hian kan thlakang ar thin le ar thiar kha hitia lo chhum sa hian a rim na lutuk te ti zia chuan a chhungah chi lut tha du bawk hian minute nga kan chhumang kan chhum so lok lok anga minute nga ti hian a so bor bor nu a chuan hian a tui hi kan pe anga chuan kan chananga chuan kan kamang ti hian hei hi tiang kan chan to ta chuan tuna kan kamang tel hi refine kamang sabera chuan zira kan thlakang zira kha pian chan de mi pian te pian chan de hi chuan hmar chapui ro chuan kan elbung anga hmar chapui ro hi pathum chuan purun kan thlakang purun hi pum hni chuan kan chokanga kan purun hi a ronga in thlak a brown thleng kan ngakanga hemi hi min hona purun sen so thing le purun var den som kan thlakang na chuan ti hian purun sen chu lo mina chuan so thim tiang a her som sa hi fian chan ve chuan hei hi purun var hei po fian chan ve pum khat a phel ang vel zel kha a chuan khu ti khan kan ti min le khatang so thing le purun var kha ti khuan a lo min to a chuan tuna chuan ai eng kan thlakanga hemi fian te khat hi chuan hei hi dhania powder fian khat hemi fian khat hi chuan hei hi zira chuan hei hi marcha powder tuna chuan tomato ka grind sa hi pum hni a khak le anga chame kan siam reng rengin tomato te purun var te so thing kan thak te a min tha tur ani a min that lo chuan a tui tur angin a tui lawa a hel rim kha tomato te khu ti khuan a tel a ron chuak tur kan fry na tel mo min tha deuhin chuan hei kan ti min lenga chumi chunga chuan a kan sa thak tur a thak thei chuan hei tiang kan chuang le wang riang chi kan thakang chi hi pian chan ve hi chi ka thak tam lo na cham chu chi ne na ka chuma wang khan an ma ar thin ve lo khan chi lut ton hi chu wang khan chi ka thak tam ngai to lo
tomato pawh hmin trek a hian kan la chuang ve an chuan tomato hmin a chuan a chungah hian chuan archin kha kan thak tawh an chuan kan chawk ri anga minute nga vel kan chin anga chuan tui tlem te kan lei ang hnawng chep chep turin a lei tam thei tho ma se a hnawng chep chep kha ka du zo ka kai chuan kan chin le ring ha kan chin le ring a so chuan a hmin ani mai na chuan a lo hmin to a steel a ka kang lawa kan na hi ka du thu sam lo khop mai chuan kan suak chuak ang gas stick ka off a ti hian a tui hmel khop mai a siam tu hela a tui hmel a ti hi poimo to pa ma thil siam reng rengin chungah hian ti hian bah khawr zei te pawh thlak thei a dania an thlak anga tikhan an lo siam chin ve theuh dawn nia